Khêu tu te chỉ bảy để effect ule hey với nãy cho nín hầu in tự mấy thì mà sinh thiam về ngay xí trong cái về em tour thiam đầu tan chuan thì mình thiam tan chuan thil hầu đúc nhưng mà sinh là thiam đầu tan chuan in trong cái về don rêu có sẽ tập vangin bed making mo khum siam mardan kha lo sẽ lệ don chu ni khum siam mardan han ti kha nín nghe cần madras azir te po ani ve mấy thì thầu ta mà sẽ anh po tu na ya tlang puin don lopa ngai nei lo kan om kring lawa I chuang chuanin khumar taka siam dan ti meg chu chu karon thil don chawa chuan bed spread te tunai kan pha tam takin then chuan bed spread ngai na lem lo bed cover pa ngai bed sheet pa ngai mang te po kan oma chuwang chuanin kha kha ti mardan te meg khum ti mardan bil mardan karon thil don chu ni chu chuan video te min lo ngai lut sak thinen chu ka kaloma cái video te try ti chuan khoi takin like comment share te le subscribe kha khoi takin lo ti sak thin non unya chuan to na chuanin khum siam mardan kan in chilang to na kan no enter nanga khum tak tak karon siam don lawa enter na main awangin hei do kana nge khoson ka da khoson kha hi madras anga min lo ngai sakula don lop mo ta khanin kalau siam do ni hi alu lampanga lo ngai ula hei lampang hi among lampanga mo chuan alu lampang atangin kan bil chawanga kan in shil zelang in the thiamem alu lampang kan bil ma saberang chuan tikhan alu lampang atangin kan siamanga hei chen ka kho top ta hi ima dress kha ita se chuan hei tikhan kan lo kho ta ni hemi a sei zong kha chu hemi pon kan pha tur kan bed sheet kha sei zong kha ten alai amidila timela kan da anga chon heti hian kan tianga kan bil photang mo kan bil photanga alu lampang kha kan bil ma saber ta ni chuan anexa chuan heta kan pot mar pupanga ten mar takin kan tianga chuan hi mar the ang ber tuin kan kuaya chuan heti hian kan bil le pop don ni chu potina mo chuan ti kan no bil ta ani ti hian kan no bil ta mo thian kan no bil ta among lampang le noi lampang kha alu lampang kan no bil phota chuan among lampang kha mar the ang ber kan pot ta chuan kan du tok chin kan bil ta ni chuan he in mong hian ti han om ta pur ta le lampang kha chuan kha alu lampang le among lampang kha kan bil nuwa khanin he achuang khom ta thin ni chumo sai ta hian a sira hian chuan he ti hian ila ang mo ti hian heta hian hemi in awai thla kha ti hian heta sir dewa hian hemi hetia angle ang dewa hian tiani la thla ila nga tian I choi ang chuan I choi nga hemi wa achuang zong kha ti hian I bil don ni chu ti hian I bilanga mo ha I bil lut ta vek ta ni se thiamem in bil lut ta vek ta he ti hian la om ta se thiamem he ti hian la om ta ni chuan I khati khan I la bil lut lawang hi chuang hi alu lampanga ti khan de lampanga iti le ang iti vek photanga ti hian I bil vek phota huna khan ti hian hetia I lu to ka ti hian I la ta hete ti nuwa khan he ti hian iti lut chawang ti hian iti lut chaw don ta ni chuan helai kha sir kha fel thlap khan lom don ta chuan thlang lampang ila ti lo ta bed spread ka hmang na wang hianin alang mam lo de mai thia bed spread lo bed cover pa ngai ya chuan alang mam don ta ni chuan ti hian lo om ta mo ti hian lo in bil lut thlap ta fel fai thlapin om don ta ni chu the thai mem chuan he lampang po kha tiang khan om don ta chuan he ti hian chuan de lampang side kha kan timar ta ni chuan hai bed sheet don lop te chu alo rik ta hi chu azang hu ya wang khan amar dan kha chiang kwang lo ta chuan he lampang side kha iti le don ta ni chuan helai enge mo chuan neu te po halo om ve thei ta he te ti pa khanin I pot le ang mo mar tur ang kha I pot le me anga ti hian I lo da lut le ta lai chuang kha mo I lo da lut le ta chuan among lampanga
ilo ti le bok ta ti hian chuan hi alu lampang le among lampanga alu lampang le among lampanga ilo bil le ta ve ve ta hetia bil khan mo chuan a to pa he ti hian a sir khaten I bil to me do ni chu mo pang le lampang kha bil to me do na chuan ti khan an tor ta ni thu thiam em he moi tak kha na in bilanga mo khalai tak kha chuan khumar na tak kha nei the ka don ni thu thiam em ho ti khan moi takin in bila fel fai takin an bil lu thlap ta ei mo ti khan helam pang in ti phasak chuan heta mar tur ang kha in pot phayanga chuan ti khan khum fel fai le moi tak in lo nei to me do ni chu mo kha kha a bil dan ang ta se chuanin I bed sheet te alo te dewa ti mai la lo toi dewa ti mari lo du a he omza chuan he chu bil tur du to ka bil tur om ta kan bil ani mai ta kan bila lo fel fai kha ani ta ni chuan bed sheet mo bed sheet pa ngai khai lo nei ta a ko ai hetia han bil tham I nei lo ni po in I lo nei lo thei ni chu I bed sheet te alo pana alo te a bil tham I lo nei lo ni po in thil dang kha ti dan om le ta lo shil leng chu a chuan bed sheet chen khat chu alo toi ve deuh thi chu du ai khan mo chuan du ang khan na bil tu om lo kha chuan ti dan dang kha om le ta ni chu chuan chu ta chuan he chi hian a side a sir kha he ti hian kan bil boloka elastic a sira bo ang type deuh khan om ve thei ni chu mo elastic bo khat lo khan ti hian kan tianga chuan le lam pang side ta he tia ti hian a tar tol lo ve a tha ve ro tu ku ni chu mo le lam pang side ta kan bok le ang ti hian kan bok le anga ti hian kan bil don ni chu he ama ka si ka tiang kha chuan mar pang ang kha chuan ti mai la a om thei cha lo deuh thona khan ma sengin he ni bed sheet to to khatian hi aveng ta mo te an pot mar le anga hian kan pot mar ta a han pot kha aron mar ta pa chuan thang lama khan ti khani thang lampang among lampang kan ti lenga among lampang alian ti hian kan bok le ang mo kan bok le anga ti hian kan bil le don nei chu ti hian kan bok anga kan bil le mai don ta ni chuan ti hian kan bil le anga ti hian chuan bed sheet to chuak tur le to tur kha aveng don ta ni chu mo ti khan cha thamen ti khanin ti khan kan han det anga ti khan he hetia che bak bak kan tian kan he atol thei lo ni chu mo atol mo ve ta elastic kan bu ang tai thau kha ni ta chuan a sira bok tik te khan ai bot ba ba ve thi chu mo kha ko in tan chuan bed sheet man da te pha mar da te lo shil cheu ni chu chuan ti khan mo hi mi hi azang der lu tuka a fu thei che lo a rit kha chuan tan adel mak ta chuan ti khan bed sheet toi deuh in lo nei ni ko in a sir bok khan a bil kha a khai chu mo khan an osam takin in siam thei don ni chuan mi pan mang hianin kan siam leng obok lo khan na pan chi in mut kan lo siam le anga tian kan tip khota chuan le lampang sai kan bil le a tian lo lo om phot ta ni chuan among lampang kan bil le anga tian kan chul thanga chuan tian kan han bil le phota no chuan a side kha a sir kha
ti hian kan choi nga he ti hian kan bil lu tanga chuan a thlang lampang bo ti hian kan choi nga kan bil lu tanga chuan he ti hian kan ti chawang ti hian mo hian kan ti chawanga chuan hei fel fai thapin omanga chuan de lampang side hi kan bil le don ta ni mar dem hian kan chur phei vek nga hian kan chur phei vek nga chuan hi ti hian kan ti le nga hei sira kan choi nga at mai ol zo kan bil du don ni chumo chuan among lampang tho ka hian kan choi le kan bil du le chuan ti hian mo hian kan bil du ta a ban vai da ti kha om veka ban vai ko kal lo tur nya yang zo theng khan om ni chu bed making a chuan ti khan kan lo siam le ta thlap ani chu ti khan khumar na deuh dewa ila mu thin da don nya a ti khan bed making kan zir lai phei chuan bed making ha hetia ban in vai ko kal rungot te kha madam khan a phal lo mo madam thang boi ming kan soi lang te ang kan student laia bed making in zir ter thin tu ani po pension to tuna chuan ti hian bed making lot poiser tham hi alo nia chuwang chuanin thiam lo tan chuan thiam lo thei ve em ani thia kan sei nga yang khan khum mar na tak tak a siam dan fel fai thap a siam dan kan in zir ter le ni chu chuan poina ta na kan video chu kan lo du tok le anga khumar na tak taka ilo mu se ta don ne video tin do hlop pui chuan khoi takin like comment te milo pek sak ve thin don unia in zawa in lom tho ka shil chu bye bye le vek phot ule